Ole tuntuma kan khis ngai thla khole tur po hi khis danglam le rap thlak tak ni in mi te chuan hmangai na dik chuan hriat reng a hlo thin tin an soya ma se he video kan soi tur hmangai na hi chu hmangai na dik lo ni ma se khovelin a hrireng to don thung a chan po rap thlak em wang ani ber tuntuma kan in ho tur hi sapna mi le salimaten anin hmangai na ti puitlin an tumdan chanchin rap thlak tak ni in an chanchin shetur hian he video hi atop thlengin ilongai thalonia ti chuan atop thlenga ingai thlang zo hnu chuan mak iti ve nge yang tin he thil thleng hian Uttar Pradesh ram chung po athong hle nge he thil hi Uttar Pradesh a Amroha district a khopakhat Bawan Kheria April ni som pali le ni som panga kumsang ni parya zanlai thil thleng ni in hemizan hian Bawan Kheri khwa chuan thom engma om to lawa zanlai ni to awangin mitin reng te chu an mu hil vek to a ma se jing lamdar ni vel bora chuan autre ri ring tak an hret a thut mai chu thom lo hretu te chuan an beng chheri mai emo an ti zeta ma se an han ngai thlak che an hu chuan chu au thom chu an kho a mi ho sabir Mr. Saukat Ali in atanga lo chuak ani ti an hret atlat mai le Saukat Ali hi college lecturer ni in anin po chu kho a in thaber ani a chutia mi puiten Saukat Ali te in atanga thoman hria chuan chulama chuan manmo taka tlan khomin an va thlen chuan Saukat Ali a fanu Sapnam Ali e ring taka alo rak che mai chu an va muta ani mi te chuan thilom dan chu an hre thiam lovin angaina an chelo hlum hle a ma se in chung lam in fia tura kal hlomin in chung an lo chuan Sapnami chuan tap chungin apa pindana chuan a kalpuita a chuta chuan Saukat Ali ruang thisenin a bol kha bek chu a khuma an mutatlat mai chutiang bok chuan pindan danga po chuan kalin pu Saukat Ali ruma an thil hmuang bok chu an hmole a chuina chuan an rum thewa Saukat Ali le a chung da chu thi in an muta vek mai chumi zana chuan chu ina chuan mi pariat omin chungzinga pasari te chu thi in an muta chu ani a chung mi thi ho te chu Sapnami pa Saukat Ali kumsom nga panga le anu hasmi kumsom nga mi te au anis kumsom thum panga le anau rasita kumsom ni pani mi anmo anju mi kumsom ni panga mi te au nau nu rabia kumsom pali mi le awa pa arsa thla som mi ti ani a ti chuan chu thil thleng an hmu vele mi ti chuan an hre thiam lovin mi zong zong rel ro om chu tu ti nge ti chu ani a chu thil chang thei tu om chhun po Sapnami chau ni in ani chu hmuna dam chuak om chhun chu ani a amai ro chu Sapnami chu chutiang han zo chi alani lo ba ka aril ro po aboi ri hle a tin mi te po chuan an khonga in hnem an tumna sa hlom hle a chung tu zong zong thok le khata a chan vek ani tamai si chutia chung ko member pasari te an thi vek ta ka chuan local police ho po chu an be pop ta wata ani lampo zanlaya mi pasari ngot mai an thi ti an sha ta ka chuan police station borak po atang hle nge a chumai ni lavin chu thu chuan a zanla la a state le center police te bing po thleng ve ngal bokin tual thana thlen na hmuna chuan an kho police ho chu an thleng ma sabira a hmuna an thlen hnuwa thil omdan an hmu chuan ke serious takani ti shangalin an kho then oma police force tang te po chu an chalu zui ta hiala ti chuan chu ke sawang chuan Bawan Kheri khwali a chevela police om te chu khwa po awar ma in Bawan Kheri a chuan an kal khom ta a chumai ba ka forensic lam ho kuta ina ruang ho te le in ni a chevel endikna chu anda ta ngal bok ani investigation ti lama thil omdan Sapnami an zo chuan in chunga amu thil thole thom mak tak a hriat awanga in hnoya achuk thu te chu ba ka mi sei pui keng an chwa che thu te soin miswal ruk tuma local ani arin thu soita a hetila hian ruk tumna awang ni alang Mr. Saukat Ali te chung ko chunga thil thleng chuan Uttar Pradesh ko pui chu adeng chuak na in chuti hunlaya Uttar Pradesh a chief minister chu Mayawati ani nge a he tol thana ra phlak tak mai si imina lo hria chuan zang na dum nan cheng noi nga chu Sapnami chung ko a thina ra phlak tak thlenga dam chuak om chhun chu pe ka tum hiala hengba ka hian CM Mayawati chuan chu tol thana a inrol te chu engti kong song po a ngai dam ani lo tur thu te a soi boka
amai ro chu CM Mayawati thu chwa chu opposition party ten an hria chuan dan anga thil ti fel turin an ngen thunga nima sila chung thu boi takara po CM Mayawati chuan atu ka chu twal thana thlena hmun chu helicoptera kalin atlo da thawa awa thlen chuan sapnami chu muin twal thatu chu zon chua shemna an pek ngei tur thote a shilba ka amma a alo soilok to torpuina chengnoi nga ka pe yang alo ti chu pek nga la tumta a amai ro chu case khoi tu ber inspector chuan CM hena chon sapnami chung thita hote postmortem result alo chwa ma chu poisa la pilo tura ronin thil hre chang tur chuan inspector RP Gupta chuan investigation chu atanta ani inspectorin twal thana in le avel a han en chen chuan sapnami thu soya chuan zona anga ta hlia hewang hian sapnami chu zona zotin engwanga midang zong an thilaya ama che adam chuak theinge ani azota a mase ani chuan in chunga awma wanga himta ani thu chu officer hena chuan a shila mase officer chuan athu soi chu aring zo che alo thung hei mai ba ka officer in twal thana hun a in dik chuan han in sol boy na hnu le lo tan na hmun po chu khuma le khoya ma hnu ma om lo ti hmu in chung thil a hmu hnu chuan sapnami chu aring hlel tel tela amai ro chu case chu a sensitive em awangin fin fiana omlawa sapnami arin hel thu soiringo chu boina tamzok a thlen an hlo awangin soi chuak do lo chuan investigation chu an chhun zom ta zela chuti lai mekin ruang ho chu an kho hospital a chuan doctor thiamten postmortem in chuta postmortem report a chuan chung mi thi ho chu an thalaya anin swalna le an lo tan ve na hnu ma pakhat ma hmulovin an thala chuan an muhil ani lo vek poin ni khoshilawa an omlai ani thu an soita a hei mai ba ka biopsy report alo chwa chuan mi te chuan mak an ti hlom hle a chan chu ruanga te chuan tur hnu ma an hmu wang ni in an chuizel na chuan rong taka tha an ni ma hian tura shai masak an ni ti chu ani ta tlat mai heta zona om chhuni ta chu tu ti nge ti chu ani a amai ro chu zona chhana she tur chuan an chung ko jinga mi sapnami twal thana dam chok om chhun chu zo du ve ma se an zo chuan thil ati boi tam mai an hlau si a nima sila sapnami chu aruka chuizuin amma sabira chuan a call record te chu an la khom veka chu call record a chuan thil mak tak tak an mu chhok tatlat mai le sapnami chuan twal thana thlen zana khan phone number pakhat chu voice nga pahnih ngot alo call alo ni a hetachang hian investigator ten chu number chu an han chui le chuan mi pakhat Salima an ti chu an mu chhok ta hlo mai chu vele police chuan Salima chu an zong tan le ta a hei mai ba ka police chuan sapnami po chu zona zo thale bokin atira a soidan khan twal thatu te chu in chunga tanga lo lu ru ani thu a soi kha ni a ma se an han chui zel no chuan chu thu chu thudik lo ani ti an hre chhuak tatlat mai le a chan chu in chung lo na step chu in chung lama tanga a in kal tlat wang ni in le tangin in chung chu fit som pali lai sang ani a chu mai ba ka abang tela plaster thathlap ani bok awangin in chunga tanga lu tur chuan stepa lon nge nge anga ya tin an chui zel na chuan leilon do in an lut ani thengim ti in an chui non le a ma se chu ngai dan chu fin fiana a thatok lo awangin ani theya an ngai le talo thung hengba ka hian an chui zel no chuan sapnami statement chu thudik lo le bil chian dol lawa ngain sapnami chu evidence momal tak an hmu ma chu thil engma ti lo turin le kalbo lo turin an ti ta a chu mai ni lovin police havin an thu tharte reporter ho an shil tum chuan anni po chuan Salima chu mana thil om zia zot fia turin police ho chu an nge na sa hle a heta Salima hi sapnamin twal thana thlen zana voitam tak a call kha ani kan ti to kha ti chuan police ho chuan Salima chu kovin atu ka chuan thu an zot fia ta ngala amai ro chu evidence an nei lo awangin reipo man lovin an chhole ta maya amai ro chu reporter te le call recorda thil an hmu chwa thar awangin police chuan Salima chu April ni som pasaria chuan an ko le a heta po hian Salima chuan athu soi ngai chu soile ma se police ten an dop ta ka chuan thudik thin chong tak mai chu a soi chuak ta alo ni a Salima chuan mi thi te chu a tha vek an ni thu a soi chuakin fin fian atan atwal thana man ro chu police ne na apizoi ta boka
police ten engwanga hitianga ti nge tia an zo chuan Salima chuan sapnamin ti dan tur a hrilh anga ati thu a soi tatlat mai chu vele sapnami hming police hovin an hriat vele taka chuan thu zo chiana nei turin an kauli a hemi tum hian police hovin Salima thu soi sapnami an hrilh chuan ani hian Salima chu a hriat ngai lo thu le tual tha tura a tir lo thu a soya ma se police ho chuan sapnami chu zona zot le in Salima a hriat si lo chuan engwanga Salima chu a phone number a khan tual thana thlenjana voi tam tak kol nge ani an sot li a ma se sapnami chuan chumi thuwa chuan soitur ani lo thu le ati ani lo thu ala soi zel thowa chuwang chuan police ho chuan sapnami le Salima chu mai chana in hmotirin sapnami eroin athu soi ngai bok chu ala soi fon zela ma se Saliman sapnami hna an tual tha dan police ne na a hrilh vek to thu le in pong ve mai turin a hrilta a chu thu sapnami na hria chuan tap chuak ta homin a topa chu tual thana rap thlau tak mai chu ama ti nge ani thu a soi chuak ta a ti chuan police chuan sapnami chu darkar tam tak zona an zo hnuwa thil thlendan chu hri chuak zoin mi pasari zet thin a tual thana thlen chan chu sapnami le Salimati in hmangaina awang ani ti an chui chuak ta ani sapnami hi an khwa a mi ho saber fanoni in apa saukat alia hi college lecturer ani a u hian engineer zir zo to in company thatak maya na thoka chutiang chuan anau po in MBA zawin na thatak anei boka chuti line sapnami po in master degree pani English a le geography anin he thil thlen lai hian school educator angin a tholai ni a ti chuan sapnami in bula hian thingzeina hmun amin chuta chuan Salima chuan na aron thok fowa chutianga ni tin in mu fo tanana na chu sapnami chuan Salima a hmu chuan du ta emin ni tin a chebel chu alo thlir thina ti chuan a topa hunrem chang a hmu vele Salima hna chuan a hmangai thu a soita top mai chu vele Salima po chuan lo du ve ngal mai in anin hmangai ta tel maya a mai ro chu sapnami le Salima te chuan in nei du ma se an chung ko din hmun ain an lo ema wangin boina a om tatlat mai sapnami ti chung kwa chu an khwa chung ko ho saber le chung ko za om tak an ni ba ka sapnami la in master degree pani lai nei boka chuti lain Salima chu in hlo fa chawe mai ani bok si a mai ro chu sapnami chuan Salima chu a hmangai ema wangin in nei an du thu apa hna chuan a shil taringot maya ma se apa chuan a ri ro thlak tur le in nei lo turin alo ti si a ma se sapnami chuan hunrei tak adil hnuwa a chungten an phalsak tak sirawa chuan a chungte chu tha veka anin le lo nei sak veka Salima ne na in nei chu tumin an ti dan turte an rom han fel hnu chuan Salima chuan tur lein sapnami chu apita a ti chuan sapnami chuan hun tha ngakin April ni som pali kum sang ni pariata auna pa te patni chu mundanga kal lo tura shilin zanje e arot tawata chu auna ti po hian pomin in lama an ron hota hloma chumi zana chuan sapnami le auna no rabe ti chuan zanje e to chu siamin tui takin an ei hloma an ei kham hnuwa an thut khom lai chuan sapnami chuan thingpui an du le du lo azot le a heta hian an ni chuan an du vek thu soin thingpui siam tur chuan sapnami chu kichena chuan akal ngala heta a thingpui siama hian Saliman tura pek chu telin a in tirta aloni hetia anin zo hnu hian an nom la awangin an rum lama theu chuan an kalta veka ti chuan an thom are tak vek hnuwa sapnami chuan Salima chu kolin ruk na ang thei tura a chungta chu sheipuya cheklum turin a shil tapmi a hengba ka hian anin pon zel dan chuan sapnami le Salima chuan sheipuya an tha vek thu soin mi paruk te chu an tha zo hnuwa Salima chuan a hon san thu soya ma se hetia akal hnu min som vela sapnami chuan ron kol in awa pa arsa thlasomi aladam thule ron kala ron thatle turin a shilta a ma se Salima chuan akal lu to lo thule ama a lo that mai tura a shel hnuwa kol chu ati top zuya hemi hnu hian sapnami chuan awa pa chu a ngonga areka a tha ve thu soita ani hetia anin puan ta ka wang hian sapnami le Salima te chu twal than awanga man an ni ngala an thu boy chu local court a ri tak ngai to ani hnu in sapnami le Salima te chu thitura an chung thu rel ani ta a mai ro chu sapnami te pani chuan Allahabad High Court an thu boy chu ngai to thaturin an dili a
Mase an shem na ngai tho an hmu le awangin Supreme Court a dilna an thelut li a Mase lower court in an chung thu a rel sak ang tho khan thu an titlu le ta zok si nima sila hetia an thu buaya zangai na an hmu thelo awang hian Sabnami chuan Uttar Pradesh governor hna khongai dilna mercy petition a thon le a Mase chu thu po chu chhani ta chuang lovin chu a khongai dilna chu kumsang ni somni pakhata khan nol ani thu an sui le a hetia adil na te nol ani zelawang hian Sabnami chu India independent ani hnuwa meichhia thitura a chung thu rel hmasak ber ni ta in anti hlum hun tur ngakin tuna hian Rampur jela ala om meka heti mek lain Salimapo jela om ve mek bok ani hengba ka hian thildang le chon Sabnami an man laya medical check up an nei khan thlani mi nawa pai ti an hmuchwaka jela Sabnami chuan fapa hringin afa chu kumruk chung jela chuan om ve nge a anuwa Sabnami college thian safin afapa chu afa anga lazuin heta safe soidan chuan Sabnami nen college a an kaltlan thin thole zirlai re thezok te Sabnamin atan puina sa thote asoya amangi po an college kalaya atan pui ve thote soibokin khang athil ti awang khan lom thu soinan afa chu alak tho asoya ti chuan tuna hian Sabnami fapa hi kumsom panga lai ni to in ano thitura achung thu an rel sak chu thlak turin anor ve na sa hlea ano Sabnami khisa ko thutluk na siam tur chu tun thlengin an nangai chang reng ani